Chibai ule, tun tuma kan hla ngaihtuah ho tur chu i lamah min hip rawh Lalpa Pathian. Nearer my God to thee tih atang leh Kristian hlabu number 266 na a ni dawn a ni. He hla phuahtu hi Sarah Flower Adams niin a lettu hi Rev. Edward Rowlands a ni a, Zosap Thara tih a kan hriat lar kha a ni. Tuk khat chu ka hun tawn mek avangin zing tho hlimi a ti lovin ka rilru ka ngaihtuahna a ipik em em a, chutih mek lai chuan he hla chang lina dam chhunga mi hmuak apiang i tirh ni se, a nuam nge a hreawm eng pawh ni se, hei ngawt hi ka dil ang, i lam lo hnaih zel hi, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian tih hla chu ka rilruah a rawn ri veng veng mai a, he hla thu hmang hian Pathianin nilengin min pawl hahdam a. He hla thu ropui zia leh hla thil ti thei tak a nih zia te, Pathian malsawm leh Pathian hriak thih a nih zia te ka chiang nawn em em a, chumi avanga he hla hi rawn thlang pawh ka ni. Awle, Sarah Adams hi 1905 ah a lo piang a, a nu leh a pa chanchin tlem han sawi kai ta hlek ila, a pa hi Benjamin Flower niin ziak mi mi huaisen tak mai a ni a, Politics chungchanga a ngaihdan te huaisen taka a au chhuahpui thin avangin kum ruk chhung lai mai London tan inchhungah a tang nghe nghe a ni. A tan chhung hian a thiante leh a chanchin hria a lainattu te, a chanchin hriat chian duhtu, tlawhtu a nei ve reng a. Chung mite zinga pakhat nen chuan an inhmel duh chho ta a. Tan in atanga a chhuah hnuin nupuiah a nei ta reng bawk a. Sarah Flower Adams hi an pahnih inkara lo piang chu a ni. Sarai hi a pa ang maia ziak mi leh talent nei tha em em mai a ni a, lemchan thiam tak a ni bawk. Genesis bung 28 chang sawm atanga chang 22 inkar thu hian a nunah thu a sawi nasa em em a. Helai thu behchhana he hla hi phuah a ni nghe nghe. Jakob-a a u hlo avanga a tlanchhiat tuma lung lukhama a mu te, a mumang lama leilawn van thleng a lo induh a hmuh leh chu leilawna van tirhkoh te chhuk leh chho te, a mang rama Pathian nena an intawhna te, chu hmun chu Bethel, Pathian in tia a vuah tak hial chanchin te chuan Pathian hi kan hahdamna hmun leh kan nawmna hmunah ni lovin kan maltlatna hmunah te, kan khawharna hmunah te, hlau leh khura kan awmna hmunah te kan tawk thin a ni tih a ngaihtuah tir a. Heng hun lai hi Sarah Adams hi a hriselna a chhiat em em lai a ni a, a dam pawh dam rei tura beisei a ni lo a, sum lamah a buai hle lai a ni bawk a, hun harsa leh hreawm tak a hmachhawn lai mek a ni. Nimahsela, Jacob-a'n hun duhawm lo tak a tawh mek lai pawha Pathian awmpuina leh pawlna a dawng ang khan a nun harsa leh khirh tak karah chuan a nun awlsamna tur ni lovin Pathian awmpuina a chan ve chu beiseiin chu chu a dil ber a nih thu leh a nuam emaw a hreawm emaw Pathian chauh chu a beisei ber leh a duh ber a nih thu a puang chhuak a. Tin, he hla chang tin mai hian thil duhawm lo tak pawh Pathian fak nan amah chauh chu chak leh duhna ah a chantir theih zia pawh a ti lang chiang hle a ni. Kum 1912 ah Titanic lawnglian leh ropui tak mai Atlantic tuipuia a pil mek lai chuan lawng a chuang ve benawm te chuan Nearer my God to thee tih chu an lo tum ve mek bawk a. Lawng chu a pil hniam zel a, thihna hlauhna a rawn hnaih mek lai leh tuipui vawt tak mai chuan a chim pil mek lai chuan chu fakna hla rimawi tak mai chu lo chhuakin rinna chuan a tih tur a hlen tlat a ni tiin damkhawchhuak ten an sawi a ni. President MC Kinley vuina ah he hla hi King Edward sa thupekin Westminster Abbey ah sak a ni a. Tin he hla hi ram hrang hrangah kohhran din tawhna ah chuan sak hlawh em em a ni ta zel bawk a ni. He hla atanga chiang taka kan hriat theih chu Pathian kan rinna hi a thim pauh leh a fiah tur a lo ni zawk tak asin. Kan nun chu thim leh ipikin a tuam a ni thei e. Nimahsela chu hmun chu Pathianin min pawlna hmun, min tawhna hmun a lo nih ngei ka ring a. Tin Pathianin min pawl a, min tawh a duhna hmun pawh a ni bawk ang. Keini pawhin chu hmunah chuan Pathian chu kan hnaih zual deuh deuh thei a. Chu hmun thim leh harsa chu Pathian kan hnaih zual a, kan tawh ve na hmun, tawh kan duh tlat na hmun leh amah chauh chu kan beisei leh amah chauh chu hnaih kan duh em em na hmun a ni thei bawk a ni. He hla chang tin mai hi i han chhiar chhuak ila, i lamah min hip rawh aw ka Pathian. Kraws hreawm pu pawhin ka lo hnai ang. Ka hla sak zawngah hian i lam hnaih ka dil ang, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian. Vak vai ang ni ila ni tlak tawhin thimin min ang vel a lung lukhamin. Ka mumang lamah chuan i lam hnaih ka duh ang, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian. Damlo ni ilang hna thawk peih lo, mu reng thei chau takin rilru pawl rawh. Ka chhungte then laiin i lam hnaih ka duh ang, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian. Dam chhung mi hmuak apiang i tirh ni se, a nuam nge a hreawm eng pawh ni se. Hei ngawt hi ka dil ang i lam lo hnaih zel hi, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian.